Welcome to my channel. Với na chuan thon thungai nom lut tuk me kan ngai thadona chian pahnih leh savom tih ani a ngun deuhin lo ngai thla ula enge thumin zir tir ti te in chian theinan chuan he channel lo la subscribe lo in nom chuan khongai takin lo subscribe anga he aya thon thungai nam zo kan lo chap chak zel don nia man la yang ko pakata liana le thanga hian oma chianin mangai le in kom ngei takan ni a no pante da changa in kom chau zel anni boka anin chiana po angetin anin mangai ton le bokani nikha chu thanga le liana chuan an khochen om khopuya kala sum do na lam ti chin ven rel thu a atu ka chuan an pani chuan khopui lam panin an kalta a an kalkonga chuan ngo cha takhi oma ram sala om tak an cheng boka an chian don chuan hupur tak chungin ngo cha tak chu an luta an kal zela ngolai tak an thlen chuan an mani tok zonga savom lo kal phei chut hi an muta thuta savom an mu vela chuan thanga le lian chu rang mang khengin an tlan chia a biruk na tur mun an zonga ma se biruk na tur lungpui emo nimbuk reng mu tur lo om lova thanga chuan thingkung pakhat hi a mu fu lau meya chuta chuan a lon zoya azara han thuta a lianan a chian pa thingkung lon a mu chuan lon ve tuma a lon ve thei box si lo a chian pa chu thingkung nga pot chho ve turin angen chiama ma se thanga la chu a chian pa thu soipo ngai to man lovin savoma hlo ema wang chuan a khur hian a khur chezo vek to a chian pa lam reng ngai toin angai sak man to lo liana chuan a chian pa poina chu be se chi ani lo ti a hrithiam ta a ama nun hum him dan tur chu ngai to ta vat zoka savom chuan sathi to nu a eidu ngai lo ti mi soi a hre chuak thuta ti chuan le a chuan mi thi ang mein anun na thap tak mewin amut topa alam pana savom lo om zet lo kal chu alo ngai chang ta ringota a thin phu chu rang to kher mai ti the dan anei dang anei to box si lova savom chuan aron pan nai zela liana omna bul aron thleng ta a savom chuan an nim kwal duna liana laulu tuk po chu mithi ang me hian che po chelovin tholovin savom in an nai chil chung chu a om shama savom chuan a du tok anga nu chuan mihring thilet mai emoti chuan a kal san thei ta a nakina chuan a chian pa thanga thingkung a lon po chu lo chuka liana bula chuan a rongkal hnaya fiam thuang reng deuh hian chian pa savom khan a hnim hnai ro pui si chia enge a hril bik chele a ti a chian te phatsan ching chu ring to ngai lo turin min hrila mang an lai min phatsan lo tu te hi chian dik tak an ni ti min hril mole liana chuan a ti a chian pa thanga po chu ngai sak zui ta lo chuan a kal san ta de ya a thumin zir tir chu I chian chu har sat na a to lain phatsan lo la chanpui I thei na la ya rin om takin a top thlengin pui chin ro a lo top le ta a hemi do ta hianin ngai nom deuh ron chap chak zel tum ani a khongai takin a top thlengamin lo ngai thlaka sakamin lo ngai thlu sak zel turin karon ngen tak meu cheu ni